CCC Ziaktu Tea CCK khopui chung mun tin mai chu are hian are thupa lelam taka ngai tu chuan he hripuya wanga kan torna zo zai hi alung chia thak tak zeta nukati ul treu theiani pachia le chan haite tan hring nun man thiam a har le zuala ni tin e chop dap te tan khosak ngai na ha om lova thu nei tu te dan siam chu bo chiat arem si lo ma se vui thei kan ni love kan chan tok tura khuanu ruat ani miau si nitam kan in khung bet to a pon lama han hoi thoven achak om thin viau mai chuti rualin chuangam ani si lo hun kal to ka chui kira he hripuin khovel alu chhuah ma a kan nun zalen zia te ka ngai tu a tun din mun nen ka khai khina tun nuwa chep tak maya hring nun manangai tamai hian lungte po ati chelek lek thei hialani pathian hrelo lutuka zalen taka hring nun kan hmang thin hian a ngong te po ti ila adik na lai chen na om thei ome ani reng la taka thang thar te hian pathian lam kan hoi mol lovani mani du dan le nuam ti danin nun kan hmanga aya upa te zana te po abo zota emoti mai turani chung te tho chu sa ringa kholaya tholian ve tak tak la bolo Christian za azaram tia in chhal kan ni a ma se kan nuna mu chu atu le en ton tla ka om si lo kan in en fia deuh hle ka ngai ani bazar ni chuan ka thian nu Emily nen kan chuak nun ve a kan in khar khip rei to wange chuak po kan tam hle mai kan duang kan in leizo thokhat ta boka arang lama hole vat kan tuma mi pui mi mir kara kan om rei ngam lo na chan po he hripui wang bok hi ani run te ma ila ti theya om der si lo ma ni to ka phim khur mai lo chu dolet dan va ka om lo bok in ka thlenga kan thu ha dam le te te a rong ka bola choi ka pe fela tuk chuan ei kham chuan engma ti tur vak om hek lo le long chera mut pa in Thawnthu ka ngai thlamai maya ka har meu chuan tlailam dar thum alo ridon nai thuak to kalo mut thil san le pe ka ni mo Thawnthu ngai thlapa mut thil hi ka hrat ve hrim hrim lal hlim pui ka ni a te te tia ko ka ni pasal ka nei to a ma se van duai thlak takin sang ni som October ni sari khan bike accident ta wangin ka pasal hian min boral san to a fa po kan nei man lo ti hian chimlama ka na awanga son ka ni a keima in ka khosa ni ka thowa rong ka bol zui maya dal ka kanga ka vil pa chuan phone ka ena group te chu ka bi kwal thuak thuaka kan veng oi me grupa an thuron post ka mu chuan min thong tak zetani ka thina phungal dup dupa ka hlau thong kher mai numa dikite dora chuan thaira lein ka lut nge ya ani chuan hri ka kai vengem keima zo na tam takalo luta karil ru chu amang hian amang vekani mai ka ngai tu na chu ambuai tak zetani lalpa khongai takin min veng him sha mangche ti in karil ru chuan ka tong trai ngal mol mola kanuna thil theng ngai lo ani boka min thong na kher mai chumini la la chuan ka in test ve tange ya ka hlau thon ang chi ani e ka positive tatlat mai thil tam tak ka ngai tu na alo lut zut zuta kil tin thlengin ka ngai tu chuak man veka ka mit tui ka dang zo mol lo mi te tri ron ka ni to na ringot po chuan min vel trap lo theilo wani ka tan chuan thil tharani a engtia ma chhon tur nge ka hrelowa keima hi ka buai vek ni berin ka hria ina po ka hongam to lova kanu ero ka bia a engkim ka hrila ma se thil dang han soi tur po awang hle thoktu te chuan motora min chuan tira khoya nge min hruai don ka hrelo reife kan tlan ngar ngar nuwa motor chu an ti dinga min chuk tira ka han hoi kual vela kan omna mun chu ka hriat to nuani mandeu khan thian hovin kan kal to nge nge sipai mun hluyani a building lian thave tak hlui to tak pathum a oma tlo po zen zen lovani ti po hriat a mun ma tang chuan a building chu a in hlat lem lo boka Mizo pa chiarin chhong ni thewani bok a mun hi anuamin arem hle a apan na kong a hnim deuh hlek ti mai lo chu han soi selvak tur om lo
building pakhata chuan a hmeya pa in a then an khung khoma simtam lang chuak lo te ero chu building hrana kan om thung karin ang he hu ani lo top mai min en kol dana nep kati don nge rin aina holam riawa atira min thon na te lul nen katum angin kapma chhon lo top mai karil ru tot lutuk le ka hlau thon em na te po anep dewa ka thol de hokani kasir ding lama en koli kumsom ni pariat velani karing chu amu a eni ti in ka ko mai thin ka veilama mi pa amuthunga aming po ka shelo ka bengai lo miawa pavalai ve tak chu alani a mel en ringot po hian hrisel mel taka pulova meizial a hehle a khu ber rengbok tu te emoti dan taka rel lu hi ani ringot atrong hi a on leka zo na tha kani arin omwak lo min en kol tu te thu zom mai lo chu ma nia han in then thiang himwak dana omlova a huna dam doi min pek chu thatakin kan eya ti ngai an ti ang te chu I helovin kan ti mai thin van nei thak takin thi puyero kan la omlove a then chu damin an chuak to boka kan lom pui hle mai min test de urenga negative apiang an chuatir zel mai boka kero avan duai pola katranga a mun ngak tu kalani tlat kabula mu te pahni po an la chuak thei bik lo bathroom ka omlai chuan mang ang au thom ka hre tatlat maya rang takin ka chuak ngala ka veilama mu mi pa kha an lo thut bial deuh laya an ko mol rengbok ka va thleng phei chu ka tum lo devin ka ena ka ib deuh choi thei eni ero chuan en ngam lovin kil khata ading zum reng thung amit mendan te kha soithiam har takani achil phuan kha akam sira tangin achuak deuh renga atnara tangin thi sen dal deuh hi aluang chuak boka ka ngai bel nge a mai vun kha adang deuh lupin ka hria reilova min peilo san tarenga thok tu te chuan an buai puya kar lova an phur chuak ta ngalani mak tak main ngai that lo ruk na kaneya ka ngai that lo na chanero ka hreder si lo ma se karil ru chung rila engemoni hian min chen chil tlatin ka hria kamit tha a athi tur chal chang melte amit mengte a mai vun omdan te kha alo in lan chhok zuta ma nia bathroom a kalpo ka ngam to manglo zana phei chuan ka kal ngam lo hrimani en kolika som mi azel enga tinge iwan doi ta em ve ibulamu abora la tangkhan imizia hi adang lam sot riawin ka hria diklo na inayem ni ti amin zo changa om thina ka that thu le ngai tu om ka ni lo thu in ka chang let mai thin ka thi sena chaklovaniang ti in chuan lam fa hra te ka siama ani po in min zo zuiwak ngai lo kadam lo chan le keima min chen chil tu om ni aka hriat na te chu engwanga zep tlat nge ka ni ka hrelo soi chu apui ka ngai thu tu hril ka tum ve na sa thina ma se soi chu ka tuma piang in ka hroka hian na taka min rek tu an om tlata ka o achuak hlei thei thin lo bathroom kong khar ri khepa wang chuan ka hat chiang kher mai ka va hoi phei wata bathroom kong khar chu tlem alo kaw dewa kong khar chu na lo te a pot ton tu om ang mai hian a chetla ta hriat na ka nei bok ka zuna chuak si keima in ka thongam si lo en kolikai tho tumin ka in hera alo mutuina samai abianga achil thiluan na lo war luaya mutna achil thi thlau rual po ani to lowasin mole ka ti a ka ki ai suk adara chuan ka doma ka soya eni min lo zun pui lok te ka zuna chuak lutuka zoite hian ka ti sa ma se mithi ang chi ani eni harte ka che tak ngial don ania ti in a ma aina sa chuan ka soya abianga te chuan ka beng deuh noka muhil der chu kai thon har thin an tiang chi kha ani har chu soilo a room tri a le lama hoi mak mai thom ka nei ringam silo ka zuna chuak to boxi awa hre om tak en kolika soile a ma se ka be dong thak kan mutna hian puan thua kan in pha zom lova kan in kara hian fit chan ve aya sei ma tur ola om zelani hre tak chung chuan ka tho tange nge a chapal po bun lovin thom dim takin bathroom lam chu ka pana
ka thleng trep tia bathroom chunga tui in her hori chu ka hret thuta ka va phuna sate lul em ka tre deuh thot nge rang takin ka tlan let ngala en college chu alo harto eni chuan enga tinge te ivan beng cheng ve a min ti mu hil thei hlei nem ti pa chuan a thowa bathroom apana kal su eni bathroom chunga khan omania ti ka hantuma ma se ka kha achi tat nia ka tong chuak thei hau lo ngoi reng chuan ka ena bathroom chunga lu chi achu a tre thota ka tlan phei wata eni ka hanti chuan ka o chupa ngai takin achuak theile loisi eni chuan te hi enge a ithi senami ati deuh chula ka en nak chuan baketa chuan thi sen alo khat vek chuni in kan thomarin te lul nen tuma an har ve mi alo thok tu te po tuma an local lo zandanga chuan enge mori hleka omin thok tu te an rivat zel kha ani a zan in ber khera an re mak chu makti lo tum po in makti lo rual ani tlat lo eni chu atlan chuak thuta ka chuak ve ngala amu a in lukhup ngal dai a khur ngot le ngal kamit kha a chuan thil tam takalo langjut zuta ka bing mup thei phur fashion lovin kamu ve a bathroom baketa thi sen lo khat vek khangai tu lo ka tum po in min ti buai tlat mai ka ngai tu na komin keima chuan kamu meng renga thom dang lamero hriat tur om to lem lo room deuh ngut ka hriat awang chuan ka har zoka kabula min si che thian mi pakhat hi alo mu renga a thori suk le ngal ka hoi kuala tuma midang hu turan omlo chu building lian zeta chuan chu pa nen chi a chuan kan oma a thim deuh urui le ngal tunge ani hriat tumin adara ka vuana ka kuai her chu ka va phuna sate lul em kabula mu thin pa nge kha ani kamu mang ni se than har san dai ka va han chak tak em damlai mela pulova ma se anui vur thosi amit chu aching tlata anara tang chuan ran nung te takte te an lovak chuak zota a mai vun chu adang lup mai boxi ka hlau lutuk chu ka tre thota chu ta le voile khata alo meng thuta amita tang chuan thi sen alo chuak ngal bok chiang takin ka har hlola ka than fimin min bual hu veka kamu mang bak chu ka ngai tu na aleng lo amut na thin kha ka ena alo ruak huai mai si en koli chu a thori suka ka ngei lu tuk chuan katlo sok ringota ma se a har chuang lo kamu hil zui ngam to lo ani ber mai ka khuma chuan ka thu renga ka ngai tu na akal thui ngei mai thi tura ria ka in chana ka ngai tu na chuan hun kil khor ber thlengin alu chuak vek thei chutia ngai tu na koma ka thut ngoi reng lai chuan in chung lama thom ka hreta tlat in chung chhona step atanga local tha thom ani ka hoi phei wata engma mu tura omlo muang changin alo pen thazela om ngai na ka hreto lo en kolila a har thei box si lo kai tho ka tumna lama ka sikpil nual to in karing step lama zoite atong ser thom chuan ka benga lu wata ma se engber nge an soi ka hre thei tlat lo nia alo thleng tak ngial donin ka hria a kamang ang tak zet to eni chu a khabe bor vela chuan ka thei to pin ka han hnek popa anna ti pa in alo thu chuak hlol ka hmuya ka zungchal ka chuk tu a beng cheng lo turin ka signala step lam chu ka kok ringot kan han ngai thadun wanga ma se are hian are le mak mai tok fang kan ngai thak nu po chuan thom dang lam hriat tur om lo en koli chu ka mela a khabe alo dom wonga ka in thiam lo le nu kher mai eni chuan la hlimpui i hreve khopang ati chang faka amu a in lukhup ngal mia ka ti palani kha eni ka tum wang re nga hnek che kani lo in chung chhona stepa hian ke pen thom ka hria a local thazela ka hlau lu tuka kai tho ka tum che a i har thei si lova ka hnek taringot che ani kha ka ti pal lu tuk ka ti a ma se min chang lo ka lo hnek na deuh nge ni in thiam lo tak kani
ka khuma chuan ka thungoi renga ri hleka ka hoitang sha zela re om ti pia lamani eni chu ti hardu hle maila biak zui chia ka ngai to silo ka nek kha ka in chir hle mai badroom atui chu afar ri kau kawa afar jing tu tula reilova akhori le tapur pur maile kapuan sin lai chu la in ka in lukhup ngal wata thom chu hredu lo hle maila du lo deuh chungin ka hrengreng thosi alum lutuk chu ka than hluam to a ka thori te chu aring ka tilutuk badroom bucket te chu potol kual tua om ti hriat tak hian arile deuh hrui renga chuti lain in chung lama thom ka hrele ta mi panui thomani karil ruwa kabulamu thin boral ta kha halo lang zoka ka ip choi choya awa han hre om te lul em badroom ma le in chunga chuan thom a in om chhok deuh renga du lo sate maila ngai thak lo thei ani si lo atopa chuan en koli chu kawa soya eni harte badroom ma son omania ka hlau lutuk abeng bula tong ringam si lovin kawati sa a ma se arum tri ringot in chunglam chuata mihring tumdot ri ni om tak ka hrele a ka hlau lutuk ti ngai na hrelo chuan en koli chu ama aka hnek na ngaya bok chuan ka hnek le popa a har chiang kher mai akha bedom chung chuan engei hriata nang nu hi imolami muhil ta che muhil theilovin min siam ringot mai ka hnek ve mai tur che ania ati chhum muka chan let ngai na ka hrelo badroom kongkhar chu alo ri khepa en koli tong le tur chi a chu atop maka a en phei vung enge a ati supa ke chuan ka hrelo nichina tang to khan badroom a son thom ka hrerenga ma se kawa en chiangam silova ka ti khur hlak enimit meng chu a phel deuh phanga hlawane ani ti ka hmuthiam te ke chu ka hlau e midang hi kai tho mayang ati supa tho arwal ngal thanglama mu patling pakhat hi azukai thowa badroom chu en fia turin akala kanzui ve boka ma se engma mu kan nei lo bucket athi sen kan mu po kha halo om to lova tuipa ngai ba ka om lo ti chuan engkim chu kan hril taveka chupa chuan min tlaiwar pui ta thakani atuk zinga chuan kan chanchin chuan thoktu te beng a thleng thuaya min ko hrang tange ya zeb lova engkim soivek turin min ti a ti chuan engkim chu kan hril fai ta vekani pastor an kowa kan ruma chuan tong trai rual na kan neya pastor chuan athian thiang him pa zel boka pathian thu te soin bible chang te achiara rei takhun kan man hu chuan min ho santa maktak main ka jang hokin ka hria a karel ru in ka tong trai ngal mol bok thinlung le ti tak zetin pathian ka awa ka har satna chu akiang duakin ka hria maktak main hemin hu hian engthom dang lam ma hriat turom to lo ka soi mai hau lo tur chu pathian khongai na azara dam takin ka chhuah san theya ka lom tak zetani kan chunga hian eng har satna po lo thleng se thinlung le ti tak zeta pathian kan awa pathian kutakan in nga ngam phot chuan hne theilo alo om lo ve